hming ringtute chu ziak tu sang te Ronald Johanna bung khat chang som pakhat atanga som pathum ama mi te hnena alo kala ama mi ten an lo lom si lo nima sela ama loma piang chu an hnena pathian fa te ni theina tur ape hming ringtute chu chung mi te chu thi sen hrin an nilova ti sadu zonga hrin an ni heklo mi padu zong po a hrin an ni heklo pathian hrin an ni zoke pathian mangai na ro pui tak azara misual le melma lo ni to te kha afapa chuan tlanna ron siamin sual boy ata chhuwa zalenin kan lo om vek to ani Krista a chuan thil siam thar lo ni vek to in chumia chuan pathian fa ni theina kan lo nei vek to hming ringtute chu aring lo te ero boral na fa anni Krista a chuan mi thar kan lo ni to in tharawa hrin thar kan lo ni to a pathian fa a vuwa kan lo ni to ringtute hi tharawa hrin thar vek kan ni to awang hian van khole tuini na neya heleya lakhosari kan ni kan chan ang chu hrelo le la ring lo ten an chan ve theina na zuwa le tir kan ni mi zong zong chandama oma le thu tak khria a mindu ani si a minda na aro pui to nen hian tharau mi tharawa hrin thar kan ni na po pomdu lovin pathian fa ni theina chu kan hnol thin ani hi kan duang angin kan lo oma pathianin min tho sak zong zong hrereng ma ila ama chu kan poisa mi si lo mangai pathian ni lo se chuan tundin mun thleng pha hi tuma kan om hian arin om to lo nova hun lai ang maya ti chimit vek tlak hian kan nun hi kan mang ani si a hremna a hlen ngal mai lo awang hian kan ngam pa hle thin ani hi ma se ro rel na nia chuan hming ringtu pathian fa te chan chu aro pui khopang ring lo te ero diabol le a ho te hrem na tura chuan pain an omang nakin tia khomuanga lo ngai thaom ve ngot hi a hun to lo tun hi hun lom om chandam na ni chu ani ama pan du lova thi emo ama alo kal huna in ring lo te chan chu arap thak khop don ani lalpa ringtute ero min chandam tu kianga chatuanin kan cheng to don ani si a kong ni chau mi ring te hian kan nei ani hi pathian ta na kan nung ani lo chuan setana ta na nung chatuan thi na a kal chu ani mai don lal isu ringin adu zong ti in ilo om rengang u Johanna bung thum chang som paruk le som pariat pathian in khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuan anunna an nei zok nan tu po ama ring chu thiam lovin an om lovang tu po ring lo chu tun apangin thiam lovin an om pathian fa pamal nei hming an rin lo awangin lalpan malsom cheuro se